Shalom vek ule ti bai vek uhe in tai chu Atta siam de chin ka tuma mo hei zo market berkat mena she hei kanaute dor ina an ron pek chwania mo chu Atta hi kan siam ngai lawa kan siam be chinange o tinge chuak tui don nge don lo ti te kan ti ve chinange mina we sak don chuan tian Atta hi kan shinga tlem te chawnia ka siam non chan chu kala siam ngai lawa ka voi khat siam na tur ani wangin tlem te chaw hi ka ti chin don amo chuan chan chu la thiam lo kha chuanin ti sual te po kha hlom ve ni chu chuan Atta hi kezi khat hi shekel somin kan nei ta a shekel somani chuan India paisa chuanin zahni le somnga le ti vela ni don chu o India paisa khanin to soi ro khain ti de uzel box che ta hianin enge ka tel don ka shelawa tel lo tur nge tel tur po ka shelawa ti ka tel lo to pangamo chuanin tel lawin ka ti to panga ka ti bonus ka shizo ta chuan hi ka uire kan ti menge ashing hi alo lo tuk ta chuan tiang aten alo ka chuan hi tuilum pepin ka tiang achan chu voi khati na tur ani wangin sai mo hei tuilum pepin ka met don ani chuanin hei Atta vel hi enge dait nan te thariaw an tiamo rina ti hniam nan deute chuanin baka kan ei chak ve shim Atta meida ringot hi kan lo ei thina tela khak por pup ang kha kan lo ti thina mo kha ang pup kha ka ti don lo ni tun tum chu hian ne takin kan ti veng mo kene lo ang takin dule me ya ka ti chinanga tel om lovin chuan ni bande ume bande utlat tem te hi kan bun mei te ang shik lo hian em om lawang chu mo ti mayang tem te ka bun bel mei lo chuanin ka lo ti nem shet ka zei lo khop mei ka voi khat ti na nia ka thiam nei don ne rong bol ti vel ei tur sian vel hi ka zei lo shim ke nu ka zei lo amo chu van chuanin thil hi zirzel ka ngai ti vena sa mei he hei gadu tok chuan ka met chuak chu ni ta me ya hei ang velu tuk hei hi ti hian ka hlum venga mo tian tia ti phek tur ang khan kan ti ve chinanga chuan pakhat hi chu pahnih khat vel hi chu ka kang chin don ani
heng hi tia ti khanin tia ti khan ka chhum chinanga mo tian saranga ka da don nge i tang kan da chat chi photanga ti chan ti te hian ti tok lek te hian thila saranga ka da don nge o ti chu sarangin ka chhum don nge ka ti na ni chu ti hian a hlang hian bela ka ti chin don ka shelawa ol sam viau chuanin le atui viau chuan ti chin zel chiang a hang to ping ka tia a chan chu thil khum hi kan ei lu tuk lawa chu van chuan thil khum ei tam lo te hi tha ti hian ti hian kan ti ve chin shim shim anga ete ti te hian bela sarangom lo hian ka chhum chin anga mo chuan ma se pahnih te hi hemi pahnih hi kan kang chin te ang a chuak tha em kan en chin don ya o ta hang ka ti chin anga e ka voi khati chin na tura nia lavin te lo mi alavin kan ti chin anga mo ka ti thiam ve em lo zong chang kha ka ni me ti viau lo tak le zong chang kak la wanga test na ni test na kan det chin anga hey ang ve lo to dona na am por ve pep them kan en chinang an kan hi por pep zela ngai te lo por alo por ve peng me hi te ri le thareu sin no por peng me tla hian hei achuma chumna tur kha tui ka chuang china ka ris don ani hiu o ni te lo por ve peng mai oi sal tuk te ka let mai mo ni sian mi chu ka thiam lo ve mo adik chuan hey pakhat chui ka ti min ta u deuh he kem o ka shilawa okay kan ei chin a tel lo to pan ya chang chan thau om lo tu ra nga ya o a tui lu tuk ma se ram shet tôi tục có tỷ lệ hay còn qua về bắn mấy khu phê chú khu rồi cần xin đâu nè thành đón tục ấy à tôi được tục à cha thì tôi rồi mày đại theo tiền lầu bốc xí thì đều chở chở đi liệt đều chở chở đi hay apa ni dapo hay chaluto tui box cái anh hal vel ko pakhat phe chai cái ai zau chen hay anh hal hok bok mai chan ha ka chum hi ti hang ka ti china chalo nge mo ris ve shim shim ang o kan en don ya min huna hay aminta a dai vek to mo hei tu na chan kan ei chin do da ni me salo ho to boka ke tir chinanga nge anati te reng ni hei he ti zong hi nia logal te a tra he mina lo ei chin te
Atta ấy xin à hey cả cho xiêm để test đó nè cái chhum thấy rõ lắm ha tiếng kinh lắm cả cho xiêm về anh em atui hi tùy mà mà sai charo tùy hi tia kal de cái bộ cái tùy lúc cái tí chỉ lúc cái Atta hi anh cái bé rồi hey aminta dai vek to amo hey tu na chan kan ei chin do da ni me salo ho to boka ke itir chinanga nge anati te reng ni hey he ti zong hi nia local te Atta he mina lo ei chin te Atta ei chin hey ka cho siam de test do na ni cái chhum thấy rõ lắm ha tiếng kinh lắm cả cho xiêm về anh em atui hi tùy mà sai charo tùy hi tia kal de cái bộ cái tùy lúc cái tí chỉ lúc cái Atta hi anh cái bé rồi